Zanina kan thupui chu nula sawm tehkhin thu a ni dawn a ni. Mathai bung 25 chang khat atanga chang 13 hi kan zir tur a ni e. Mathai bung 25 chang khat atanga chang 13 chang khatna. Chumi hunah chuan vanram chu nula thianghlim sawm an khawnvar kenga mo neitu hmuak tura chhuak te nen chuan tehkhin a ni tawh ang, a ti a ni. Helai Lal Isua Krista ina a sawi hi kan man theihna tur chuan chumi hunah chuan vanram chu nula thianghlim sawm ang a ni dawn, a ti a nih chu. Nula thianghlim a tih hian enge entir kan tih chuanin Lal Isua thisen a silfai loh chu Bible hian thianghlim a ti lo tih hi lo hre phawt ila. Chu Lal Isua Krista thisen hlu taka silfai kan nih avang chauhin kan thianghlim ve ni tih hi lo hria ila. Zohana thawnkhat bung khat chang sarihah chuanin tin a fapa Isua Krista thisenin khawlohna zawng zawng chu tlengfai thin a ti a ni. Chuvangin chu Lal Isua thisen chuan min silfai a, chu thisen silfaina changte chuan Isua Krista'n rin avangin chu khawngaihna chu an chang a ni tih hi Bible atangin chiang takin kan hria a. Tin, i amah lo lawm apiang te maw, a hming ringtute hnenah chuan a fate nih theihna Lalpan a pe tih kha kan hmu bawk a ni, Zohana bung khatah khan. Chumi hunah chuan vanram chu nula thianghlim sawm an khawnvar kenga Mo neitu hmuak tura chhuak te nen chuan tehkhin a ni tawh ang, a ti a ni. Tichuan, an zinga mi panga chu an a a, panga an fing, a ti a ni. Vawiinniah hian eng ang zawk kha nge i nih tih kha in en chiang rawh le. Ringtu chu kan ni theuh dawn. Tin, he tehkhin thuah hian ring lotu chan tur hi Lal Isuan a sawi lo reng reng tih kha lo hria ila. A lo kal leh mi thianghlim lawr chungchang a ni tih kha chiang leh bawk ta ila. Kan en chho zel anga kan chhiar thlang a, he nula thianghlim tehkhin thu hi mi thianghlim lawr chungchang a ni. Chutah chuanin a kohhran te chu a lo kal leh hunah hian nula thianghlim sawm chi hnih a then angin Lalpan a rawn sawi ta chiah mai a ni. An zinga panga an a ti tlat mai a nih chu. Vawinia hian enge atna chu piangthar si, Lal Isua thisen a tlan tawh si, Thlarau Thianghlim chang si, Bible pawh ring si hi a at theih tlat mai nih chu. Tute nge mi a? Mathai bung sarih kan chhiar chuanin tu pawh heng ka thupek te hria a zawm lo apiang chu mi a tial vai vut chunga in satu nen tehkhin tur a ni a ti. Enge chumi awmzia chu Pathian thu chu kan hria a ni tawh lo. Mizo Kristian te lek phei chuanin naupang te kan ni atangin kan nu leh pa ten chhungkua ah inchhungkhur ah min zirtir chang min vawn tir a, Sunday School ah Pathian thu min hrilh bawk a. Tichuan beginners atangin tikhan kan han hrut chho va, min han hrut chho va, hetah puitling pawl thlengin kan han zir chho a ni. Chuvangin chung chu kan zir a ni, mahsela in keimahni ah hianin Pathianin hna a thawk em? Chung hmang chuanin an zinga mi panga chu an aa tlat si a nih chu. Heng thu kan hriat te hi a taka kan nunpui si loh chuan, a taka kan zawm si loh chuan mi aa kan ni tho tho dawn a nih chu. Vawinia hian Bible en en ula, Pathian thu hria hi mifing a ti ringawt lo. Pathian thu hria a zawm te hi mifing te chu an ni. Chuvangin a thu awihna, a thu awihna hi a chabi chu ni ta nih chu. Chuvangin Pathian thu Bible a inziak hi englai mah hi kan paih thei lo va, Genesis atanga thupuan thleng hian a tawp thlengin Pathian thu a ni. Chu thu chu a zavai miin a pawm chuan ringtu a ni chauh a nih chu. Tunlai khawvel kan en chuanin Pathian thu tak pawm tawh lo, duh lai lai la lawr a, mahni rilrem zawng lawr khawm a, Kristian inti ve ta mai mai hi kan tam ta khawp mai. An rilrem loh zawng chu sawi bo hmak, sawi duh lo thak te hi thuhriltu ang ngei pawh hian an van tam ta em. Mite beng za zawng ti tlai tura thusawi hi ngaihthlak tur a tam em em tawh a ni. Mahse leng Lal Isua chuan lo en rawh ti ro, tumah tih lawm a tum lo. Pa in sawi rawh tih thutak bak a sawi ngai lo. Chutiang bawkin a zirtirte pawh kan en chuanin chutiang bak an sawi ngai lo a nih chu. Pathian thu an awih vang a ni. Vawinia hian Pathian thu i awih ve em? Nge thu hretu, hre em em, hre ril, in hriat ril siak te zingah khan i tel? Vawinia hian Lalpa thu i hriat ang ang i zawmna zela kha chatuan nunna kawng i zawhna chu a ni. Helai hi chiang takin ka sawi duh. Tunlai hianin khawngaihna leh thil tih a doin kan indo tir ta tlat mai a, a pawi khawp mai hei hi. A indo reng reng lo heng hi. Efesi bung hnih kan chhiar chuan chang riatah chuan rinna vanga khawngaihna chhandam in ni a ti tiro. Enge khawngaihna chu? Kan tih tel miah lo Pathianin a chhandamna ropui taka fapa kal tlanga min buatsaih sak hi khawngaihna chu a ni. Phu loh duhsakna a ni. Unmerited favour. A dawngtu that lam a ni lo. A tha em a kan Pathian hi. Chu a thatna avang liau liau chuan min hmangaih avangin, min rawn hmangaih hmasak avangin a fapa min pe a ni. Tin, Rawngbunga chang riatah chuanin misual kan nih laiin a fapa chu kan tan the tura a rawn tirh thu min hrilh a. Chutah chuan Pathian hmangaihna ropui zia kan hmu chiang a ni tawh. I phu reng reng lo, kei hian ka phu lo. Mahse lei lamah kan zawn loh lai pawhin a lam hawina chan pawh kan hriat loh laiin ani chuan min hmangaih nih chu mawle, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni khawngaihna chu. Nangmah lama phuna tur i zawn chuan i hmu lo vang, i sual zia bak hi hmu dawn lo. Mahse chu misual chu Lalpan a rawn hmangaih che nih chu. I tan nun i neih theih nan a fapa rawn pe nih chu. A mani pek theih loh tur Psalm kan chhiar chuanin a tin a tin rual loh a ti tawp mai a ni. Mina unau nunna pawh hi maw hrem hun atang hian tlan chhuah tum sela neih zawng zawng pek pawh inhuam mah sela chu chu tih chi pawh ni lo a ti tawp mai a nih chu. Psalm 44 khan. Chutiang khawp chuan kan sual man Bathi Lalpa laka kan bat hi maw a turu chatuan hrem hmun awmzia i hre duh em? Kan sual man bat hi maw chatuan a nihna chhan chu nitin darkar tin second tin pawh hi mei leh kat leh lung nen khan min hrem mah sela kan sual man bat hi kan pe tla zo dawn lo. Chu kan pek zawh loh chatuana pawh kan rulh sen loh khawp a, kan sual turu buru lutuk chu tih sual tih loh sual a tam lutuk. Vawinia hian sual chungchang ringawt pawh hi kan hriat ava ngai em tiraw? Tam tak chuan zu ka in hlein em, ka eiru hlein em, hmeichhia ka ngai hlein em, mipa ka la mutpui hlein em, dawt ka sawi ngai hlein em, ruk ka rulh hlein em, in ti ni mai thei. Nimahsela in tih loh sual hi e, tih sual nen hian a inthumhun reng. Jakoba bungli chang 17 ah chuan miin thil tha tih tur a hriat a tih si loh chuan a tan sual a ni ti hmiah. Chuvangin Pathian chu i thinlung zawng zawngin, thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi thupek ropui ber a ni a, i zawm loh chuan tih loh sualah khan i tlu tho tho. Tikhan kan chiang em? Tumah hi Pathian hmaah hian uang thei kan awm ta lo a nih chu. Tih sual chu sawi loh, tih loh sual hi van tam em? Chung zawng zawng man chu Lal Isua Kristan Kalvari Cross-ah khan ama chungah ngei chuan a phur ta anih chu mawle, Lalpa chu fakin awm rawh se. I phur zawh loh kha a phur a, i man a man i pek theih loh kha pek sak che anih chu, chu chu ni khawngaihna awmzia chu. A chhan chu maw chu sual man bat chu pek loh chuan Pathian nen nang mi bawlhhlawh leh kei mi bawlhhlawh i e, engti kawng mahin kan inrem thei tawh lo. Isaiah bung 59 chang khat leh chang hnih chuan kan khawlohna te chuan Pathian lakah min ti then tih min hrilh a nih chu mawle. Pathianin sual hi palzam thei lo. A hmangaih em em Evi leh Adama te pawh kha e, a chunga thil an tih sual chuanin Eden huan atangin a hnawt chhuak vang vang a, an lu leh theih lohna turin khandaih virtawn zawk zawk leh cherub hmangin a ven tir mai sin. Ka unau Vainia hian he sual ngai thei lo Pathian hi lo hmel hriat rawh. Chuvainia Bible chuan sim ro vanram chu hnai tawh e tih. Chu chu chanchin tha thu laimu a ni. Vainia hian sim rawh u intih hi ngaihthlak a va khat ta em tiro. Mahse Lal Isua thu ken ber chu chu simna thu chu a nih chu. Chuvain vawiin ah hian mihring hnenah Lalpan duhthlanna pe a, chu duhthlanna pek chu Pathianin a tha zawng pawh a hmang thei leh a chhe zawnga pawh a hmang thei turin duhthlanna a pe a nih chu. Chu chu a anpui a siam kan nihna a ni. Pathianin a kan tana nun a pek pawh khan Lal Isua thusawi kha Johana khan lo en rawh u. Ka nun hi pe thei ka ni, la leh thei pawh ka ni, chu thu chu ka pa hnen atangin ka hmu a ti a ni. Chuvain Kraws-ah khan thi turin Lalpan a ti lui lo reng reng. Amah duhthlanna ngeiin kan tana nun a hlan ang khan, chu Lal Isua Krista tana kan nun pumpui hlan ve tur chuan kan duhthlanna hi Lalpan min pe a ni. Chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu duhthlanna taka chu rinna kan tih hi a lo ni ta a ni. I hmaah hian nunna leh thihna Lalpan a dah ta. Chu nunna chu Fapa Isua Krista ah chauh chuan a awm a. Isua i zui dawn a nih chuan za a za pek a ngai. Veinia hian chawhpawlh nun hi a va han vei awm em tiro. Lalpa, Lalpa ti si a ni mahse leng sual kalsan tum miah lo nun hi Lalpa hian a rama luh tir i reng em? Bible hi ngun takin chhiar rawh. Thupuanah chuan thil bawlhhlawh reng reng a khawpui thianghlim Jerusalem thar a luh lo tur thu hi a sawi asin. Chuvangin vawiinniah hian Lalpa hian Isaiah bung khatah chuan haw ui ngaihtuah te ngawt i enge ngaihtuah tur chu? Insual chu sen lar angin lar tawh mahsela vur angin a var nei ang. Sen duk angin duk tawh mahsela beram hmul angin awm leng a ti. Lalpa hian min silfai a chak a ni mahsela in maw? Chumi kawng chu buatsaih tawh mahsela mihring hian rin kan mamawh ve nih chu. Chu rinna chu enge inpumpekna hi ni. Isua Krista rin awmzia chu Isua tana inpumpekna hi ni. A zawng zawng a duh Lalpa hian. Hallelujah Amen. Engvangin maw? A zawng zawng i tan a pe lo. Chuvangin kan tan a zawng zawng a fapa mal neih chhun petu chuan kan lakah hian a zawng zawng hi a phut a. Chu zawng zawng kan pek a, a zawng zawng min pek bawk a chuan chumi tangkawp chuan min chhandam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hnathawh ringawtin min chhandam lo. Chu hnathawh ring tura a hnena kan inpum pek ve na hi a pawimawh lutuk. Chuvangin a ring apiang a ti tlat mai a ni. Chu Lal Isua Krista ringtu chu chhandamin awm dawn a nih chu. Chuvangin vawiin ni ah hian chu Lal Isua Krista ring tur chuanin thuh tlukna fel tak i siam tawh em? Nge ni chawhpawlh kual velin khawvel la thlahlel siin i ti kual vel sim a hun tawh e. Tih tak tak a hun tawh e. Tui lai rap a awm a hun tawh lo a ni tunah hian. A chhan chu enge a lo kal leh dawn Lal Isua hi a lo kal leh thuai dawn. Chumi hunah chuan nula thianghlim a te ang kan nih lohna turin i fimkhur ang u. Nula thianghlim fing ang ni tur chuan e a zawng zawng petute hi an ni. Veinia hian a va pawimawh teh lul em. Lal Isua Krista tan hian mi hlang ni turin, i thinlung kha hlang turin Lalpan a phut che nih chu. Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin a ti, i thlarau zawng zawngin a ti, i rilru i ngaihtuahna zawng zawngin, a tawpah chuan i chakna zawng zawngin. Enge chakna chu? I hun, i tha, i thiamna, i sum leh i pai, i engkim a ni tawp mai a ni. Chu chu thurawn a ni lo, thupek a ni. Marka bung 12 chang 30. Vawinia hian chu chu min phutu Pathian chuan a zawng zawng petute hian chu khawngaihna chu a zawng zawngin an chang thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni rinna vang khawngaihna chhandamin ni ti awmzia chu. Chumi hnuah chuan enge a tih leh? Thil tih vang a ni lo ve, chutilo chuan miin an chhuang dah ange. Umm, a va pawimawh em. Mahse helai chang te hi kan la kawi deuh tan ta tlat in a lang tlat. Thil ti avangin ilo i ti avang khan chhandam ka ni tawh, ka piang thar tawh, thlarau thialim ka chang a, Isua silfaina ka chang tawh a, fa ka ni tawh a, chuvangin ka duh dan dan ka nung thei. Sual sim lo mah ila min hmangaih alawm tihna rilru ang zia zang hi Setana hian mi tam tak a rawn put chhoh tir tan ta tlat mai a. Zurui thlereng pawh khan ka chhandamna bo lo tih hi a rawn chang chawi ta tlat mai nih chu mawle. Hetiang zirtirna hi maw vawiinniah hian duh tak teu tlang takin ka hrilh ang cheu ramhuai atanga chhuak a ni. Bumtu Setana zia a ni. Evi leh Evi hnena thi tawh thi teh suh e titu bawk a kha a ni. Sual a pawi hlein e, hmangaih Pathian alawm a rawn ti a. Side A chauh a rawn hrilh tihna a nih chu. Thutak chanve hi thutak tluantling a ni lo, a hlauhawm lutuk. Chuvain Thlarau Thianghlim Ministry chu eng nge? Zoan a bung 16 chang 13 ah Lali chuan heti hian a sawi, Thutak zawng zawngah hruai lut ang che u ti a ni. Eng nge thutak zawng zawng chu? Genesis atanga thupuan hi a ni. Duh lai lai lawr a tuipui bik neih lam a ni lo. A khauhna te, a nemna te, a hmangaihna te, a thikthu chhiatna te, a vaiin kan la kawp tur a ni. Chuvangin chung Pathian a laka rinawm duh bur, hmangaihte laka thikthu ti chhe em em Pathian hi vawiinniah hian kan hmelhriat a va ngai em tiraw? A ta hi maw khawvel nena ṭawm a tum hleinem Lalpa chu fakin awm rawh se. A thisenin a lei che alawm, engah nge ṭawm leh teh lul ang che? Nang pawhin mipa i nih chuan nupui nei ta la, thenawmpa nen i thianpa tha ber nen khan i ṭawm dawn em mi? A teuh hian a hnai lo. Chuvangin vawiin ni-ah hian Lalpa in a thisen a, a fapa thisen hlut taka a far tawp thleng a Kalvari Kraws a luang a tlan che vang hian i lakah hian a thik thu a ti chhia tih hi lo hria ang che. Pathian thik thu chhia ka ni tiin amah leh amah a insawi a ni. Hmangaihna chuan thik thu a ti chhia alawm. Chuvang tak chuan maw, thil tih avang a ni lo e tih awmzia chu mihring inchhuan tur kan nei lo a tihna mai zawk a ni. Thil tih a pawimawh lo tihna ang zawnga lak tur a ni lo. Pathian thu lak kawih hi van hlauhawm em? Chuti lo chuan miin a chhuang dang e tih a dik chiah. Chapo hi van awl em? Khawngaihna kan chan hnu a Lalpain e thlarau min thuam a, rawng kan han bawl a, keimahni kal tlang a Lalpan a hnathawh ropui tak tak te a rawn lan tir a, dam lo te an lo dam a ti ro. Kan thusawiah te khawngaihnain Lalpan mal a lo sawm a, mi an lo piang thar a. Chang phei chuan hmuh reng laiin Thlarau Thianghlimin a khawi an tap zawih an sawi a. Mahse leng chung zawng zawng chu e, uanna tur a ni lo a tihna a nih chu. Thil tih avang a ni lo, khawngaihna a ni tih kha hre reng ang che tihna mai a ni. A dawt leh enge tih thil tha ti atana siam awmin chang sawmna Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha ti chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ti a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian khawngaihna changtu dik tak chuan maw Pathian thupek hi zawm a tum thin a nih chu. Pathian duh dan anga nun a chak a, Pathian duh zawng hriat a tum thin a, chumi rilru nen chuan Bible a zuk chhiar a, umm, zawm a tum thin a nih chu. Tah chuanin hlawhchham chang pawh ning mahse leng Lalpa a au, a vuan tlat Jakob ang khan ka thlah dawn lo che tih nun neih hi a va pawimawh tawh em tun hunah hian. Chak lo tak chung pawhin Lalpa ka vuan dawn che tih tlat hi a pawimawh a ni. Khang i chak lohna leh i panna zawn sualina a hneh fo nah che khan Lalpan hnehna pek hun che la thleng dawn, Lalpa chu fak i rawng rawh se. Sual sal atang turin a chhandam reng reng hleinem che. An thil eng a ti nge? Mathai bung khat chang 21 ah chuan a hmingah chuan Isua i sa tur a ni tiin Vantirhkoh chuan Josepha hrilh khan eng nge sawi? Ani chuan a mite chuan thil tihsual lakah a chhandam dawn si a ti. Vawinia hian maw chanchin tha dik tak ka hrilh duh cheu. Sual i tih fo thin, i tih duh miah lo i tih leh thin, i tih leh thin lakah khan Lalpan a chhandam che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tisual reng hi chhandam nun a ni hlein em? Chhandamna zia a ni hlein em? Chhandam te fate awm zia a ni lo. Chuvain he khawvela ngei hian bawlhhlawh kai lo zur lo a Lalpa tana kan insiam hi a hun tawh. Khawngaihna kha kurpui ringawt suh. Chu khawngaihna chuan a duhzawng anga nun chakna leh nun theihna pe che rawh se. Chu chu ni Pathian thil tum chu. Engtinge Timothea tirhkoh Paula'n a fuih khan engtinge tih? Krista Isua khawngaihna awmah chuan thil tih theihna neiin awm ang che ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu khawngaihna chuan maw ka sual min silfai sak ringawt lova, a Thlarau Thianghlim min pe a, chu Thlarau Thianghlim chuan ka tisa chakna ka hneh theih miah loh, ka ngaihtuahna ka thunun theih miah loh kha thunun theihna leh hneh theihna min pe tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Krista nangmah nun tawh chuan maw sual a awm reng turin chhuan lam pakhat mai nei tawh lo. I duh leh duh lo a ni tawh mai. I hrethiam em chu chu? Chuvangin zaninah hian maw mi piang thar i i thar tak tak a nih chuan Pathian thua leh thlarau i chang tak tak a nih chuan sual a i awm reng lo ang. I awm reng a nih chuan maw thimah i la awm tihna a ni mai. Zohana thawn khat bung khat changa chuan maw chawhpawlh nun chu hetiang hian a sawi chang ruk ka sawi sual. Zohana thawn khat bung khat chang rukah chuanin miin thimawm siin amah ka pawl ti sela chu mi chu dawt thei a ni. Thu tak chu mah awm lo ti hmiah. Enge awmzia? Lalpa nen fellowship kan nei, kan intimate lutuk. Vawiinah pawh kan inpawl ti chung si a chawhpawlh reng. Love song sak huna tui taka va sa leh thei, mi rel huna tui taka va rel leh thei, eiruk huna ham leh buan buan leh chang lo ang tih hlauhawm taka va ban buan buan leh lawih si. Zu in huna a pawi hlei nen beer te chu tia aw tlak leh thei mai. Vainia hian chung ang nun chawhpawlh tin chuai ril chu chhui leh ang. Rawngbawlpui te tai ran, er ran rilrui pu em? Yona sim rawh. Thinlung a thianghlim te chuan eng a thawl e ti Bible ah. Pathian an la hmu dawn si a ti sin. Vawinia hian maw khawngaihna pek che hian a ti thianghlim dawn che nih chu. Mahse chutah chuan maw tih luihna a ni lo. Lal Isua Krista hnung zui tura thutlukna fel tak i siam nia i siam ang chiah khan nitin i tisa thihsan a khem bet a, Thlarau Thianghlim hruai nung tur hian i duhthlanna zel kha pawimawh. Zinga Lalpan a kai tho ang che, thawh leh thawh lo chu i thu a ni dawn. Bible chhiar chakna pe ang che, chhiar leh chhiar lo chu i thu a ni dawn. I thin a ur anga ngawi rawh, tawng suh a ti ang che nga ngawih emaw an chhuah kha i duhthlanna zel a ni dawn. Chutah chuan Lalpa thuiawi zelnaah khan chhandam i ni awm dawn a lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaihtuahna sual rilruah Satan an rawn dah tum anga Satan kal bo rawh tih a i dodal zelna. Lal Isuan Petera hnenah chuan Satan kal bo rawh, ka tan Tlukna i ni e. Pathian thu te nilo in mihring thu te ngaihtuah a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Sual hi e kan holo lutuk hi pawi lutuk dawn. Nula a ang ilo ni hlo ange aw chawhpawlh nun hi Lalpan a lawr dawn lo reng reng tih hi he tehkhin thu atang hian lo chiang rawh ka unau. Nula thianghlim chu an ni vek. Mahse ka piangthar rawh lawm i ti ni maithei. Ni e piangthar tumah kan hnial lo. Lalpa nena intawnna tak pawh i nei ang. Mahse langin maw a thui awi em? A mai ṭih tak tak em? A huat sual hi i huatpui ve em? A hmangaih thlarau bo te i hmangaihpui ve em? A thu a ngainat hi maw thu hi Isua alawm. Miin Bible ngaina si loin Isua ka hmangaih ti ti sela, enge awmzia chu chu? Isua hi thu alawm, tisa in hring hranin kan bul a awm tawh hleinem. Lal Isua hnaih ber dan chu maw Bible chhiar hi ni. Kan thinlunga kan chhiar loh lai pawhin kan khawl khawm ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zanina hian he thu ka sawi lai hian e a va han Thlarau Thianghlim min pamna hi va na em. Pathian thu hretu mai ni lova zawmtu te hi ni Lalpan a lawm. Chu chu chiang takin hre rawh. A hmangaih lutuk che. Mahse thu i awi loh chuan hremhmun a i tla dawn tho. A hmangaih lutuk che mahse langin maw a thu i awi loh chuanin a luh tir thei dawn chuang lo che. I hrethiam em chu chu i hmangaih ve angai. Hallelujah! Chuvain Pathianin a hmangaih zia che ringawt an hrilh che nih chuan maw tlanchhiat san rawh. I hmangaih angai tih hi an hrilh tel ngei ngei tur che a ni. Side A ringawt ngaihthlak hi maw hlauhawm tawh lutuk ania tunah hian. Pathian min hmangaih zia chu min hrilh thin tiraw kan hre kur tuah. Kan chahpui thei, kan chap hluam hluam thei. Emotion ringawt hi hmangaihna a ni lo. Love is a decision. Hmangaihna hi maw thutlukna fel tak a ni. Mipa in a hmeichhia a hmangaih a, ka nupui atan ka duh che tih a thu thlunpui tawh chinah chuan maw ngaihzawng lo nei tawh pawh ni rawh se, paler tak pawh lo ni tawh rawh se. A nupui nena yes a pek tawh chinah chuanin nupui dang, hmeichhe dang a mel a thiang tawh lo ang chiah hian. Chutiang bawkin amah neitu hmeichhia chuan mipa dang a mel a thiang tawh lo ang chiah hian Isuan a lei che khan maw tu nen mah hian ṭawm che tum lo tih hre chiang ang che aw. Khawvel nen ṭawm che tum lo, i chhungte nen ṭawm che tum lo, i ta pawh i ni tawh chuang lo, i thu lo. I hrethiam em chu chu? A thisen in a lei tawh che. Bazar dawr a bungruai lei hian a man i pe tiraw? A man i pek tawh chuan i duh duhin i ti thei a dik em? Chu chu ni mai. Lalpan a thisen in a lei tawh che. Mahni ta pawh i ni tawh lo tih hi zaninah hian lo hria la. Isua Krista thisen in Pa Pathian in a lei tawh che a. A ta a ti tawh che a. A hauh pawh an ti na dawn. Chuvain vawinia hian fa tak ni a inhria. Nimahsela insual kawng zawh a fa tak thununna tawk ngai lo chu inngaihtuah chiang rawh se. Hebrai bung 12 kan chhiar chuan pa zilh loh fa tunge awm ngai? Pa zilh lai loh fa i nih chuan maw fa tak ni lovin sawn i ni tihna sin. Thlarau sawn kan lo awm palh ange. Mahni nun theuh in en chiang ang u. Lal Isuan a min lei tawhna kan hriat chian tawh chinah chuan e, Lal Isua hi maw Isu ka hmangaih che ka tai ni e kan ti ve tawh. Hmanain tunah ka hmangaih zawk che. Enge vawinia hian i testimony ka zawh duh che. I Isua hmangaihna hi maw a dai telh telh em? Sakhua nang mai ni mi zui, rawngbawl nang mai ni mi zui, i la hmangaih tak tak em? Zaninah hian i thinlung enfiah rawh. Isua tan hianin maw i thinlung hi tui ral ve thin em? Amah i hmangaih avang hian maw a ke bula thut hi chak sek sek em? Nge ni maw dan ang mai mai hian thil i ti tawh? FSC kohhran chu maw rawng an bawl tha lutuk. Zirtirtu der leh khatiang te kha chu an lo fiah chat chat zawl nei der maw? Tirhkoh in chhal a tirhkoh ni si lo te a ti. I chhel zia ka hria a ti. Isua tan an rinawm lutuk, mahse maw demna che ka nei ti. I hmangaihna hmasa chu i bansan ta ka vain. Ka unaute u nula fing te hi maw Lal Isua Krista buaipui rengtute nun sawina a ni. A chhan chu maw an khawnvar an ken rual khan a fing te chuan a tui kelna chang an hria. Tui a tih hi maw tui sik a ni lo a nia. Mizo translation ah hian i kha kha kan lo buai palh ang e. A original Greek emaw Sap translation in en pawhin hriak tihna a ni. Chu hriak chu Thuthlung Hluiah chuan Thlarau Thianghlim leh Thuthlung Tharah pawh la ni zel Thlarau Thianghlim sawina a ni. Vawinia hian maw Thlarau Thianghlim neih chang chang a hun tawh lo, Thlarau Thianghlim a kha a hun ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Efesi bungah chuan uain ruin awm su, Thlarau a khatin awm zawk rawh a ti. A nih leng tinge Thlarauin kan khah tak ang le? Lalpa min chhungkhat rawh, kan ti mawlh mawlh mai dawn em mi? A pawi chuang lo chu pawh chu. Mahse maw khah dan tha ber chu maw kan rilru kan thinlung zawng zawng a Lalpa kan zawn reng hi ni. Amah hi maw aw ka hre tawk tawh tih ni nei suh tih na nih chu. Lalpa hi ngai a nei reng reng suh. A chhandamna ropui zia hi ngai a nei ngai suh. A thatna hi maw ngai a nei reng reng suh. Nitin a tharin Lalpa that zia te, a khawngaihna nasat zia te, a hmangaihna che turu zia te hi chhut thin rawh, lawmthu sawi rawh. Chutiang a Lalpa ke bula i awm reng a maw? I thinlung hi Lal hmaah hian a nem reng chuan thlarauin i khat reng dawn. Chu Pathian thu chu Isua hi a ni. Lal Isua i thinlung zawng zawng i hmangaih chuan thlarauin i khat reng dawn. Hallelujah! I thinlung zawng zawng i hmangaih chuan maw a hmangaih ni awm ve dawn alaw? Tichuan in inpawl tlang a maw thian ang maiin in kawm dawn alaw? Ka unau vawinia hian he nun a taka tem mek na hi a va han ropui em! Nitin Lalpa nen kan leng dun thin. A va nuam em! Engkim min hrilh thin. A tha lam pawh min hrilh. A chhe lam pawh min hrilh. Ka tih tur min hrilh. Ka tih loh tur min hrilh. A va han nuam em! Kan leng dun thin. Hallelujah! Chang leh mi rawn fiam thin. Hallelujah! Pathian hi muk run lo a ni aw. Hallelujah! A muk run miah lo. A chang chuan ka muk lutuk te. A thil heavy tak tak un tak tak ka ngaihtuah lai te hian mi rawn fiam zeuh zel a. Ka nui chhuak leh thin. Mi ngaih chuan mi a te pawh ka ang ang. Mahse lei vawinia hian he Lal Isua tak zia, Thlarau Thianghlim awmpuina leh chenchilna tak zia hi ka unau chang ve la ka duh. Mahse maw chu chu chawhpawlh nuna theih lo tih hi ka hrilh chang tlang duh che. Lal Isua tana mi hlang ni tura inpe te nunah chuan Lal Isua pawh hi a lal alawm. A lalna nana chuan Thlarau hi zalen alawm. Thlarau zalenna nana chuan maw Lalpa min ti hlim rawh tih a ngai lo, hlimna in kan khat liam zawk. Lalpa chu fakil awm rawh se. Lalpa min ti thlamuang rawh tih a ngai lo, ko vit leng rawh se, vit lo pawh leng rawh se. Isua thlamuanna hian min luah chilh chuan maw hlauhna hian kan chungah thu pakhat mah a nei lo. Lalpa chu fakil awm rawh se. Hmangaihna chuan hlauhna hnawt chhuak, a ti. Eden huana hlauhna awm kha e, Isuain a luah khah che chuan maw Lalpa min laksak rawih tih a ngai lo ang. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau Thianghlim in i khat ang u. Thlarau Thianghlim in i khat ang u. Chu Thlarau Thianghlim ti che theitu, chu Thlarau Thianghlim ti na theitu, chu Thlarau Thianghlim ti vui a ti mit theitu reng reng chu i nun atang khan dah bo zel rawh. Mihring relationship a ni emaw, thil a ni emaw, sum a ni emaw, duamna a ni emaw, ropui chakna a ni emaw, lansar chakna a ni emaw, khakna a ni emaw, thinurna a ni emaw, huatna a ni emaw, paih chhuak rawh ka unau. A man hla lo. Khang avang khan maw Pathian leh inkar hi ti chhe duh suh. Rem zel rawh, an rem duh loh che pawn rem zel rawh, an hmangaih duh loh che pawn hmangaih zel rawh. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian kawng zawng zawng hi maw thlamuanna vek a si. Kawng khirh a ni lo. Mahse zim a ni. A chhan chu maw mihring hian duh hi kan lo ngah lutuk a, kan nunah hian kan lo lal lutuk a, mahni nun dah tha ngam lo, paih tha ngam lo, kraws a kheng bet phal lo chuan he nun thuruk, he nun tam hi an tem ngai lo. Ka ti thin. A hrehawm tawk chiah Lal Isua hnung zui hi a va hlauhawm em. A tuar tawk chiah, a chan tawk chiah zui hi a van hlauhawm em. Ka unaute u Lalpa nena kan inbiakna zaninah hian ka ka share ve duh cheu. Vawi khat chu hetia ka awm mai mai hi Bible in a sawi angin mahni chauh pawh hlim taka min awm tir thin tu a tih hi aw a va han tam em. Thlarau Thianghlimin min pawl a nuam em em a thian dang hi ka ngai reng reng lo. Chu Thlarau Thianghlimin a min pawl lai Lalpain a min pawl lai a kawng hrang a thu hmangin min pawl a ka hlim lutuk chu Lalpa engatinge he nun hi mi zawng zawngin an thlan loh le Lalpa nawm teh lul nen hian engatinge an thlan loh ka ti to mai nih chu. Mi zawng zawng hian nei se ka ti nih chu mawle. Kei mi sual mai na ka ti nih chuan Lalpa phei chuan a va ti leh zual dawn em. Tah chuan maw Lalpan a min chhan. Tah tah chiah chuan Thlarau Thianghlim chuan fiah lutuk hian mi rawn be leh ta nih chu. A nun nawmna lai kha chuan duh alawm. Mahse kha nun, keimah nena len dunna tak tak nun thleng tura a man pek tur hian pe peih thin lo alawm a ti. A va dik em. A va dik em. Tuar ka inti ngam lo, ka Lalpa tawrhna nena khaikhin chuan engmah ka tuar lo. Mahse langin maw man pek tur awm asin. Lalpa hian min fiah ve nasa asin. Ka chhungte aiin amah ka hmangaih em tih hi a takin practical in min fiah nasa lutuk. Thil dang zawng zawng khawvel nihna te mawina te maw khang zawng zawng mi fak derna te khang zawng zawng aiin amah ka thlang nge thlang lo tih hi min fiah thin. Chu hmun paltlangna zelah chuan amah nen kan inhnaih tial tial a. A ai thlan reng ka nei nge nei lo tih hi min fiah fo thin vawi khat mai pawh a ni lo. Chutah chuan Isu ka hmangaih che tih hi sak a sak ringawt tawh ni lovin, nitin a duh thlanna in ama tana ka lantir zel a, Lalpa nen chuan ti hian kan inzawm a. Hallelujah! Tirhkoh Paula'n Rom bung riata Krista hmangaihna chuan a tah chu tuin nge min then thei ang le tih hi aw va han chiang em tiraw. Hallelujah! Chu Lal Isua Krista hmangaihna in a min luah khah tawh chinah chuan maw eng nen mah hian kan thleng phal tawh lo reng reng. Kan hmaah hian maw sum hi mak ta duaih tel pawh rawn dah sela engmah ni tawh lo, a nep lutuk a nep lutuk. Hmeichhia engmah ni tawh lo, sex nawmna engmah ni tawh lo, Lalpa chu fak ilawm rawh se. Ropuina leh sanna engmah ni tawh lo. Isua kan neih chuan maw kan hausa sin. Mahse sum lam a ni lo. Hausakna tehna hi sum a ni lo tih hi Laodikea Kohhran Lal Isua'n a zilh hauhna khan a va chiang em tiraw? Nang Pachhia saruak rethei mitdel a ti daih. Anni chuan ka rethei ka hausa engmah ka tlachham lo tih tiraw thawh lo pawn ngah ngawt ang. Mahse maw Lalpa hian sum ngaih hi hausa a ti lo. Amah chak a tui hal huam huam a, Lalpa i tel lo chuan pen khat pawh ka pen ngam lo. Lalpa vawiinah hian min hruai leh rawh aw. Lalpa min hruai rawh, i duh angin hun ka hmang em le? Vawiina ka thusawi te, ka rilru a ngaihtuahna te kha i lum zawng a ni em le? Tia Lal Isua chauh tih lawm tum a buai thin nun hi lawm nun hausa chu. Hallelujah! Pathian an chunga lawm a lawm chuan maw an lungawi tawp. Mi lawm leh lawm lo leh lar an khel ve lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawlna pawh hian e lan sarhna rilru hi put thei lutuk. Thiante zinga pawh tlem a maw langsar deuh. Mahse kha ti sa ze chawp lutuk kha kheng bet rawh ka unau. A tenawm lutuk Lalpa mithmuah. I ti ni chuan Lalpa ropui nan ti rawh. Ṭingṭang i per ni chuan Lalpa ropui nan per rawh. I zai ni chuan maw mi thiam min ti sela tihna rilru kha kheng bet la. Lalpa ka fak a che. Ka aw neih chhunin ka chawi mawi che ti rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa ni thinlung a en ka unau. Chu thinlung chu lawm Lalpan a rawn en. Chu thinlung chu lawm Lalpan a buaipui ber. A lama rilru dik tak putute chunga a chak zia ti lang turin Lalpa mit chu khawvel zawng zawng a leng ruai ruai thin a tih kha. Hallelujah. Isua i nei tawh em? Isuan a nei che em? Lalpan a thu kan tih rik te kan zat a malsawm rawh se.